ole hei ke hi in mole in thria dang hi kan ni maya in soi vak po ngai om lo ve chuan hei kan fe a voin chu rule te ka muak khoi te ka muak nghe mà ốm gì này mà rồi chú cái nên bạc cày lem rồi anh em mà chú ốm về này cái chú anh chú cái mũ te chú cần thi hậu đó này ô rule te anh rule nghe này á chú tiền khát tiền tí te chú anh cần khôi mũ te chú lấy ốm chi này anh liền phu mày bốc à anh em này tí te cần thi hậu đó này ô hey rule hi rule 3 or anh ấy hay 3 or hi ngon à hiện anh Việt cô là tắc khi để thắt mày dân này takin anh nào không mày hay duy rất mày xây phiền rule 3 or anh ấy tu rắn này là va được sinh ta là ông khop tu rắn này là va anh rắn nung sẽ thì nó khop ang vel chu om veang tin chắc le mẹ non vinomas an tiang chi khania sa roma ka zu srila sa roman tur nei lo chi ani e ru lo man ni lo ve tia ka that lo kai po hian kan chu zalen mai do na ni a chan chu kan thlai won thlai vela te sa zu le lo vel te a lo ve do na ni a moi hla ni kila hin ngal fe ka oma thom di mangai khop mai khe vung ve tar to mu chian theng mo thok lut ve jang sang mai khe cái mau pa anh mau pa xem ai mau pa này à mau à trâu thủy nè tuy em này à úp làm xét to à var thiêng lim thế mẹ mau pa hi chẳng el pa te po mà thiêng trâu chỉ te anh rolin tiếng hi pa tuy ta này mau pa này hi tiếng mo tui nai khop he ai hian ala tui nai theya hi chuai lam to ni kan la to lawang mal chau ni boka chuan kan khoi hul khak hi ko tir na siam me ka terrace chung ania kan huan chung chu ni tho na chungin ko tir lo chuan kan lo hai palanga min zuk sepang ti lo mai chuan hei kan buh hmun ve ania hei buh hi thalo ang renga a thalai te chu om ve tho boka chuan hei mau tuai te polo oma kan khe lem lowa
a ro hi hang tuyen ti hian kan ro don ani khelo hian tiếng vel chu ni chuan hei kan fu phun te po lo chor ve fir fer maya kan lom ve hle maya engte ta te thì khan om phei ve ni chuan hei terrace mong lampang ani a khi ta khian tu te nu pa mani no ma bu te khi thalom to khop maya bu hian nu na ti hlima hetian hring ve dap mai te hi chu an wom ve ni o sarkar na thok lian hoina thlato pa hloin lak ho trena en han bazar voksa nen chung ko lim takin han ei ho dar ang deuh te kha kan ni ve a hian min ti hlim ve mani kan bu le bal te hian kina ara te kan la seng ve mong chu lam hi kan la thlo lova hei nim a ni kan la thlo le dona kan damanga chuan khi kan hmu to thin kha hi suang lum kan ti kha nia lungpui lian tak ni rot mai ni kham ke te thoman threna sa thin khop mai ram riak te hian ari dur zera chim don ta mun chu ti tur hian lai chu he bung pil ti toy der mai le cho chun kan fak don le hei hi kan hriam le lo om takan ni akan hi na em ani chang el pangang kan ti maya chang el na ei thin an nia chang el kang thai pangang a lian kho mai zung chal tianel nol chu ni zung chal tianel nol chu ei an ei fil vek toy hi akan hi na throi takan ni ringot mai ni rap thak lu tu ko ni ni puya dang po no la om khai den la tuk tha vek an ngai rap thak mai ei ga batar phun ve ni a nung tha ve khop mai eng deuh nangin nakina ala ron dum hlap turanga ya treng maya kan thlo ma ba kan ia bu te po hei helai chun zia ve dewa zut mar chho phei chun ke ni ang chu kan pil ti mai ni ting vel chu kan ni o helai tap tian vel hi lo dum ve lupa sao lem lei lova hian hei an kal vel po hian mai chung lama leng ve nak maya zau lem lei lo then ngal rek chen ani lain tianga lo dum ve hlap te hi lo om ve le zau thin ani berul ania ara hi ala te deuh hret a hi tui hnai takani ron ra thuanga bai te kan thak nga tui em mai don ani eng hi lakhu ania lakhu ang ti mai ni kina la ron ra anga kan tu le fa te tan la ron min te tur mai don ani lakhu chuan ei batar phun po nung ve zowa anung lawa thi te po anom ve tho boka
tiếng vel chu ani ani bộ heng lai vel phei chu lua lo khop mai trong trai puyen ngai khop mai ni kawa han lai na tak em zor nuang mai si o i thian ten rin lup lain nang chu i lo chau der mai si mo và poi tak em đâm chuột chi to lo he amar po om to lo tlat mai và poi tak em có chuông lama che le to ni hi sam te po ro rop mai khongai lutuk thamuang takin cholang che hei chu anung tha hle mai chan chuangai ni hi sakong ina lo zema hei sakong hian zam na lo manga chat maka kan chan chuak do de ni na te hring lapa hei a chor tan to a thian te an thi lain ani chu lo la nung chuak a king khat chuan bui thak thlat a tho veng ta chor trak mai panga te hi mo kina chuan a ra te an la kom pol mai don ani nunan ti hlim hle mai thlai lo tha te hian lung
chok an fak don hei hi lei hu lo dal kan kanga tui ron suak te tlem ei hi mau tuai ro ani tui don vele pratha chi thak kan kang zor tui khobo mo ei tu turte dami ni se ui hi zong lai po ni lo zon pui ani du ai mo ui lấy mẹ heng lai vel hi tham tlai tlan ani